he thon thu in tran na chu he tiang hi ni tlei rol no pangte juni anti hi oma anu chu painter ni in apai na boral san nuwa Milan Italia an pema school tharalu main juni chuan kumni kalta boral to au thalak chungoi rangin a thlira chumi nuwa chuan anu chu mang tha in mi hausa le million fa te chau kalna thin elite school panin na chuak ta a sikula thlen vele ameli le blaze te chuan an lo ko ngal vara an ni pani hi mi hausa fa in channel tok tak le mi te chunga leng anga in nga yan ni a juni ero chu athom no simpulin alang sa lo zong le mi te mu han che chu vel re tak mi ani thunga hun khoral lovinan pani chuan juni chu engenge mo an soipuya school kalphung tem hril fi aluama chutian ti ho mek lai chuan juni ve thung chuan mi pa pakhat James anti chu lo mu fu in mit khap lek lovina lo thlir do dawa James hi pon lama chuan alang mel thaviau na a alar dan ne ro adu am lo hle thung klei rol in sul rat le ko mo bol ching tia soi hat thina ni a ameli chuan juni chu James nai lo turin a hril avata class a thlendon chuan professor Alexa chuan self introduction nei turin atia chumi nuwa chuan thutna olom chuna chuan a thuta a abula thu chu wila ani a wila hi mi fing ngoi reng ma ni ommel mel chi ani juni le wila chuan in komnel chhotan ta a wila chuan juni chu akom ngei zong takni in a hria a angai na ngal hle chuti lim taka anin komlai chuan James chu ron lang thuta juni chu athutna som ngal turin ron tingal thor maya professor Alexa na lo khap vata James chu mundanga thu turin a hrilta a anzir tir tu chuan juni chu anzir laya thlathu un tak tak te chu omzia azota ol samte in juni chuan lo chang mai zela a thian te zong zong mak ti a hlo in juni chu an ngai sang ru hle a wila poina ngai sang in soi chuak lem lo ma sela azuna uai tanani ti ein hailo an school kota juni a thut lain wila chuan coffee aron pe a literature le poetry thiam awangin a fakluama juni bula omnuam ati ti mela polang chiang hle wila chu class lama chuan a let le ta a chumi nu rei lo te a chuan thil poi taka thleng ta khatia wila akal liam tura thla na lama juni chuan ama ron kalpel mek tu James akora chuan coffee a the bata thot mai le James chu thinarim hle a juni chu mi pa in thiana chuan a kai luta awawa ti luina in akor asuk fai tir ta a chutiang chuan juni chuan milana a school nu tan ni atangin boina atok ta ngalani juni ho tura in buat sai mek lain ameli chu lo phei le a thil thleng zong zong kha hriat to thu te aron soya ma se ameli chuan ngai sak lo tur le James chu ngai poi mo lo turin a hrila zan lama party na kalve turin a som ta a in athlanin juni nu chuan tu ka an boss Jordan ala investor tenen meeting poi mo an nei tur thu alo hrila ma se an boina chu Jordan hian a fapano pang ber om tu tura muzo lo ani juni chuan ni khat chau te chu lo om sak thei tur thu a hrila chumi ati don chuan zana party na kal adil thunga anuna phal sak nuwa ameli le blaze ten ron hruaya thomna simple lutuk chu a thian ten an lo muin thomna dang haturin an lo tir ngal thuaya korsen fual sexy le moi takan hak tira night club a chuan an hruai ta a he club hi party na satlia anilova in sual na ring te po om tela reivak lova chuan uila chuan juni chu ron muta thuaya thomna moi takha juni han mu che chu a hlimina du na zual sawa James ana chunga thil ti zong zong te awang chuan uila chuan ngai dam te dila James chu mi sual ani lem lo thu tele ano pante ta tanga thian thaber ani thu te juni chu hrilta a chutian in biak lai chuan mi pui chuan main event turpuan na laman nga event ta a champion lai le fighter torot le ro thap tak anin ma chondon ani champion lai chu tu dang ni lovin James ange mai kha lo ni a juni chuan marketing ei mai reilote anin sual nuwa James chuan olsam takin akhing pui pa chu atuk dola mi puyan outdoor dur mai fight azo chuan James alom pui turin wila chu juni nen chuan James hne na an vakal ta a wila chuan James hne na juni adu thu soin lo do thei deuh turin ange na
chuti an thian du na anin biak lai chuan Juni chuan bol hlo bo ma syringe amu fu hlo maya amu vele James a hian steroid a mangnge ani yang ti in a ring hlel ta dewa ma se a en chien main James a trainer Austin a chuan a ron be buai man hlawa chuti lim taka an la mup lai chuan wila chu in tu la turin a kalson loka reivak lova Juni chuan wila chu mei chedang ne na anin belai awa mu fu ta a Amelia chuan chu nu chu dai na I wila bial nu hlui ani ti alo thril thuaya Amelia ne na anin biak zo chuan Juni chu hoileta anunga James alo omin anin pachon ta thut mai engkho sei set lovin James chuan Juni chu chua puya tuma aom dan chuan Juni chu ati hozual sau ma se James chuan angai poimo lo wila kalsan vak turin Juni chu thu ape a wila te ang tlangwal hausa chi nula ani lo thu te chu hril ta hrepa ina thlen chuan wila chuan a ron message a omna te ron zot ta a klapathil thleng kha engma a hril du lova na poimo ane awanga ho ma tak thu in alo changa atu kamilan arta building pakhata len pui turin wila chuan a soma Juni pon lom takin alo poma social media lama wila te account chu check zuya James a thalak tam taka mutela James a omdan chungai theilo viau ma se engemoti takin angai viau loisi atuga chuan an leng dun ta a an kalpain an du zong te an vision te an dream te le nakin huna an ni tum te chuan soi dun mol mola wila chuan James anena anin thian that dan po aril nuala a soi danin James a hi ngalin alu ulul viau na a achung ril taka chuan thian rinom le ril ru thatak ani thu te mei che hi theina riaw ani thu te asoya Juni chuan a pom lo na samai amita chuan James a hi mi chapo tak mani in ring tok lutuk mai mi ani a chutia anin biak lai chuan boruwa ka ron danglam thuta wila churan kun niamin Juni chuan fop ta a chuta tang chuan an ni pani chuan in ngai zong ta ani chutia chilanin fa mel nu chuan Juni chuan wila chu amang tha a anu hne na lo tiam to angin Jordan a fapano pangber Jaspara om turin a ho ta thuaya apa ma chuan Jaspara hi no pang fel ang mai na oma polite takin anui sang reng maya ma se Jordan a chua vele Jaspara tak takaron lang tanta a no pang sual lutuk le control har sa tak hi lo ni a Junin Jaspara ko lai chuan thil mak takatong ta thut mai le Jaspara hi Jordan a fapano pangber ani sati alo James ana walo ni reng mai chachun an fa kholain Jordan a chuan an chung ko chanchin tle masoya anu pui hlui ne na lo thei lowan in then thu te asoi chuak ta a van doi thlak takin anin then nuwa anu pui hlui chuan pasal sual taka nei le a chu tatang chuan din hun du om lo taka dingin ril rulam nat na te ne ya psychiatric hospital a en kolme ka ni thu te chu asoya apa in chutia nu chanchin uar taka asoi chu James chuan a tuar thei ta lo a thin rim ngala anin hnial boita maro chu to pa chuan Jordanan James a hena Juni le anu hne na ngai dam dil turin ati a ngai dam te dil zo nu chuan zan lama a thian te party na Juni chu hruai turin apa chuan ati taboka zana an chuak tu chu Juni chuan bike a chuan satlia chu du ta hau lo mai le ama angein khalatum tatlata atira chuan James an fiam thua angaya ma se a hriat hau lo chu Juni hi bike a intlan siak thin mi racer lo ni reng mai ani ti hi party na mun chun wathleng ta a Juni le James a bike a anin phur lai alo mu chuan wila chu angai dan ani lo na sa hle mai Juni na hril fe fe nuwa wila chuan a hrethiam vele ta a club chunga chuan an lut ta a he party a hian fight om le dona James a potel le dona ni fight tran main Austin an James a chu lo Jackson le a chu Juni na mu chuan a hlau thong hle mai thilom zia zot ngal thuaya James a ero chuan lo in rol lo turin a lo ti thunga Juni chuan wila chu zong kuala chuti mek lai chuan mi pakhatin akal na tur kong chu lo danga a lo chait nom na vela van nei thlak takin wila le James an ron lang thuta an soi sangala chu pa chu tu dang ni lovin James a in sual pui tur a lo ni reng maya chu thila mu chuan Austin a chu thinarim hle mai Juni wang vek ani thu soi hiala
party te zo nuwa chuan James chu arui em awangin wila chuan thla mai arot ta a wila wallet la tura alet lok hlanin James an Juni chu a ko hranga a be sei tan ta a atira chuan Juni chuan angai sak du lo ma se James angai nat na chu lo lang le ta thuta anin kara chuan engemoni tak hi lo om ta a anin fop trap dia wila chu ron le thuta zana lo ni chuan aruma Juni chu ril rubuai takina oma aril rule lama wila ngil nei le ngai sak em tu na bial pa oma le lama James a aril rulu areng tu om thunga chuti ril rubuai taka omlai chuan James a hne na tangin message adonga a message dan chu kalvari lam hoi ani lo tia chiang hle mai atira chuan ngai sak du lem lo ma se James an voice message nen lama biakin lam hoi lo chi hlir a thon ta ka chuan Juni chu in zoom zo talo skula chuan James chuan Juni chu chai ta vela a ma zana thil thlengte chu soi chuakin Juni chu lung oi lo hle wila lakalak bo tum tu a James chu apu a chu thu a ria chuan James chu thin rim ta thut mai James amita chuan Juni him hei che satli ave mai ani a hetia a chai kolvel chan po wila bial nu ni a phu re ngem ti fin fi adu wang chawani chun chola lo ni a James chuan Austin a hne na tangin phone call adonga Austin chuan a opponent lui khan rematch adu thule in sual na mun tur pe fel thuai turin a ron thrilta a hun khoral lovin James chuan Daniel Blaze te pui na zara school building hluya fight chuan buat saita a mi asual ma apiangin Austin an James chu chiu thina ma se tun tum chu thil danglam a thleng tatlat mai ataksa ron danglam na sa hle a aril ro buai na chi ai vek boka fighta achak nuwa ataksa te ron thak chuakin aluak ngal bor tamaya chu chu mu vele Juni chu tlan phei vata a steroid man wanga ni ti hrengal chuta Juni chuan tun main hetiang thil an chung koin an ton to thu te chu soi chuaka a u po hetiang chia om thu le steroid awanga nun na achan thu te chu a hrila a soi mek line Austin aron lang hlol maya Juni chu thin rim hle a alo haw ngal bora chuti mek line uila chuan Juni chu lo zong meka number hriat lo pakhat atangin Juni le James te thla ka dong thuta thik na in na khat tangala aril runa chuan zu a ina dainai laka alung oi lo na a rithlata a chuti line James le Juni in kar chu akasauti ta tuala lang lo tura thei to pan zep chang to anin mangai na chu zep ruala ni talo anin mu tira tangin an lo in du ve ani ti chu thu mai ni lovin thil ti alan tir an lo tum meka anin fop don chia tia Daniel chu ron tlan lut hlal maya wila chu anat na lo chuakin phung zolina tlu ti aron hrila chu vele James chuan Juni chu ho thuai turin a hrilta a Juni chu ho ngal thuain in a thlen chuan thil du om lo takin a lo muak reng mai Austin chu abula chuan a lo kal ngal thuaya anu zin bola ya lo ni kherbok nen Juni chuan a hlau ru hle Austin chuan Juni chu wawin James anena anin kara in rol lo turin a hrila a thu azom lo chuan ama le anu tan a poi tur thu a soi boka chumi tum chuan Austin chuan thu thin thong tak a hring ngal boka Austin chu James a pashon a lo ni reng mai Austin a akal liam hnuwa Juni chu ala pangai hlei thei lova kongka kikri rezui le tangala ma se tun tum chu James ani Austin an avawna le a thil hril zong ero James a hna hian a soi chuak du lem lova an pani chuan tlaiwarin thil chi hrang mangai na te hring nun thon thu te le in thian that na chungchang ten soi du na James chuan a pan line na har sat na hrang a to thin te chu soin anu le pa sum don na an buai reng thu te mal ngoi le khor taka om thin thu te asoya chu chuan mi thin che taka asiam tak thu te chu Juni a hrilta a thian pa wila le dainai te in ngai zon thin lai te po asoi tela atira chuan anin mangai hle a ma se dainai hi thik thu a chiate ma wangin wila chuan zoi na kal santa a to pa chuan a then ta ni wila chu aril ru na hle a thian thaberin chu ti taka atua chu James po chuan a tur ve lo thei talova chu tatang chuan James chuan mi cherin om lo le ama tin na thei tu laka wila chu ven hi ma in tiam ta
ma se tu na thila dang lam zo ta vek mai wila hlat tura adu chu mei chiang e chu ngai ta tlat mai si adik lawani ti in rema se athin lunga mangai na chi ron tu le ron chom nung tu juni chu anar phal bik si lo chu tiang bokin juni po bang chuang lo atira tangin James alaka ril ro lo pereng to ti in chiang bok si chu zan re taka chuan anin kara bo ruak lum nuam tak churon al chuakin dung bo thlarawan chang dun tange nge a atu ka chuan James san juni te in kota meizial bung chu a mu a helai hmuna hian Austin akal nge ya ni ring ta a Austin an juni avauti a hriat vele James chuan a oma thamin juni lakata hlat taka kalbo turin avaulet vele tangala juni atina le ani chuan zel atan tir tu thu te chu a hril boka atuk skula chuan Amelia in zanlama birthday party a hak tur kor chung chang juni ngai dana zota ma se juni chuan ngai sakman lo aril ro buai em a James anena anin kara thil thleng tur ngai to a class lampana James aron kalla muin juni chuan anga izia thup thei to lova avapan ngal thuaya James apo bang big lo in mai ton viau ma se ti lan adu hri lo wilan juni adu live la mu phei chuan aril ru na zual thina zan lo ni a juni chu Amelia birthday party a wilanen an kalduna Amelia in lom takalo dong songin juni chu a hroi sang ngala chuti mek lai chuan wila chuan number hriat lo atangin message adong le ta a tun tuma a message don chu juni le James ate in cringe lai thala kani thik na hli rina khat tangala James chu vapan tangala in soifia turina phuta a James chuan thil hi alan angot ani lo thuina lo changa chuti mek lai in James upon juni ne na an thalak edit chu tu ti hriat lo hne na tangina lo dong ve boka hun rei lo te chungin chu thalak chu party na kal ho chuan phone an dong ta sup maya boruak nuam takha re ngala nui thoma re a phun ri sur le juni lam hoya deu so na bit meng hli rin akhat ta a atira chuan juni chuan dai nai ti ani ringa aril runat ziele ator na sat zia amuin James chuan an ina riak turin juni chu asoma ama awanga tua le school pumpuya soisep ka yani tak thu te soin James chuan ngai dam adila ma se juni chuan tun hi thiam chan tuma in pu ton hun ani lo thuina lo changa chuti mek line blaze chuan Amelia omdan adik lo ti mu thiama lo thon nei le thil zebruk nei mail pu in a hretakata Amelia chuan a phone chu thut thlenga theingil pala chu blazan rang taka aru ka lo chekin chu thil mu chuan a bar khai chiang hle thalak the dar tu chu Amelia nge hi lo ni wila le James ate in train that na ke cheme ka mu in Austin a chuan phu balak na hun rem chang muwa ai ngai ta a wila chu James a bei turina fui pora James a ero chuan a thian thaber chu a bei du don lo ti a hresa a chu tiang ani chuan wila thin rim na le thik na khat chuan James a chu a soi sa hrep don ti hresa ring chung an han lu chuan James a chuan a rin lo tak mai han muthut tamai le will ka sual don lo che a lo ti a chuti mek lai chuan Blaze an Amelia thil ti dik tak chu juni a hril ta a wila le James a night club an in sual don ti an hriat vele juni le Blaze chu club panin man mo takin an tlan tangala an vatlen chuan Amelia chuan lo dangin lo ti za te a lo tum vela juni chu in sum zo to lo Amelia chu nek tapop maya chuti mek lain Austin ruam man na chu hlo tling chho meka in sual na hmuna chuan James an wila chu alo be le du lova chu wangin wila chuan athin rim na zong lei bo in James chu lo nek mol maya chu mu in juni chuan fight chuti to patum na samaya ma se security te chuan lo manin room danga an khung bo dai maya juni chu be dong du lo van e thlak takin alama mu fu a men rita a mi puyan mang anga fight chu top ta ma se boina zual sau James a din po ding lei thei to lo chu Austin ale athui hroi te chuan kara an nuk luta chu mu vele juni chu bai ka zuang kai ngal vata a zui ta ngala police chai kolin Austin ate a na police te na maron ve se ati ani chutia a lai chuan James a an phuna kar chu accident ta hlap maya Austin ale thian te chu an tlan chuak mana
James a ero chu kara chuan a tang ta thunga kar chu kang tan meka James chu din hun lo thonam taka ading meka ni atlai hmang nge ya James lak chu tumin June chu tlan phei ta thua ya kar chu al ta zela hun tama nei ta lo a be se ya bo tan to hle ti a uila chu ron thleng ta hlol maya an pahnih chuan James chu an chan chuak ta ni thei to pan chu a to pan pot chuak thei ta rama James chu thi na ko tlang atangin an chan chuak ta a chumi hnuah chuan uila poina thian te pahnih in kara thil omzia chu hrethiam ve ta a topa chuan a hmangai lo wang ni hau lovin June chu thla zalen thei ta a James ane na anin lai chin na chu a pompui ta ani a topa uila chuan a thian pa James ane na anin thian that na ti chiat ai chuan a hmangai kalsan a thlang ta zawk ani a chang chuan I hmangai tak te chuan hlim na turin thla zalen angai thin